clip tu zong zong te chi bei ve kule voina hian ATM man da kan clear ho do na do ni loina nga la shelo te tang kai pui nei po bai sai ni a video kanen main a guide ka chut loi sir ma sa ula ka do hi kan skip ringa in chia man lo pon in video khain pause nga hi chia pot mai do nia hi kat thun lo na tur kha nia chuan in lak chhuah dawn chuan mi banking ah hian select anga in language to in select leang chuan in pin na ron request a in ATM card a pin ka in solot lenga chuan in paisa lak chhuah dawn chuan cash withdrawal a hian chuan in saving account sa tang in da chhuak nga ta hian please enter amount in paisa lak chhuah do zat in type lut leang chuan in yes anga ngak nga in paisa ran chu do mani chuan tuna paisa check dan ai ang veka amma mi lak chhuah dan eng khan claim adang lam hret ang ani me banking cash withdrawal lut lo in balance in queue balance inquiry a zok hian in ludang ai hi nota ka ron zi ang kan touch screen ani ama se bolo la ei ta hin in zuk phone ai khoi ang khan in zuk sa laptop donia chuan pin chulu lenga chuan saving satangin